ni tin lalpa ne na len tun na me ni som ni pakwa rombung ria chang som pali tanga chang som pasari pathian tharau shwaya oma piang te chu pathian fa te an ni si a lava omle turin boy ni na tharau in mu ani si lava fa ni na tharau in mu ani zoke chu tharau awang chuan aba kapatin kanaw chin hi tharau ngei chuan keima tharau nen pathian fa te kan ni ti min sia tir thin tin fa te kan ni chuan rolwa tu te kan ni a pathian rolwa tu kristan wa pui tu kan ni an ne na choi moi kanom ve theina tura ama kan tuar pui tak zet chuan khovela hian miro pui le thil ti thei te fani chu tu te po hian kan du in kan chak the ome chung zong zong ai thak hlel tlak le kan thak hlel ber tur chu pathian fani hi ani chu chu tharau thiang hlim thuama kanom hian kan nei thei ani ti sathila miro pui le lalte fani tur chuan an thi sen zum ni angaya chutiang che chuan pathian fani tur chuan tharau thiang hlim kan chan angaya chu chu kan chan chuan pathian fa kan ni theia chuwain pathian fa ni na kan lat sang lawani chuan change turin kan zoma kan zona min pe thei tu hne na kan dil angai ni lalpa i chuan a thu mal som ro se